Arrest 2018 TKP Co-ordination Aizawl buatsaihin tura ini sang te Inbuatsaihna kal chhawmek zela ti chuan tun tuma po hian TKP RAMHLUN South ini te Inbuatsaihna an thlir hawa an mani an belchian na te Inbuatsaihna engchen gen kalpui to ti te kanan komdon ani TKP RAMHLUN South ini dance crew te invite cho bài cái này buộc cho thì chuan hay làm thiểm đón lấy cái gì anh nghe nó sai in dance group linh hi in dance crew linh hi mình sẽ thêm rồi là cái gì mà sao cái TKP đây tiếng coordination in buatsaihin kan lom thế chuan kan dance crew linh hi TKP thu zir atanga kan la lamah ti kan bu tang han na kan tiang kha kan la lamah dance crew ti ni along le me ti chuan ama sai in dance crew member te hi introduction min ha pe le sak zo don me ne ole ama saberin he ta tang hian ti thai la mangai sangi nula lal mangai sangi ania adot le hi tlangwal lal mon puya ania ban lo phar zer se chan dot le hi nula lom pui chuan heta biak sai lo vi ro lu zuala duati samuela kha jong kha kan dia ke hi lo rin chana kan ti chuan unity ti hian a boi pui chawan yang atero dance crew hi exam ero tel thei don chau crew exam ero tel thei don chau crew khat ani chu kan hi ne tong ale chutian ni chuan eng tika tang khang nge in buatsaihin chawa tinge ticket unit ticket pi roi tu te tel pui thin chau ti te kha nên làm sự tôn này nè June khati te tang khan kai buatsaihin ve trana member te po kain zong kho trana tikhan alan nalrin oma dance camp mizo dance camp yang kam bazir thina chon ain en le tu hian ta kan ko san ho la yang kai en le thina chu kan ho tu te hian min phut puya min del pui na sa apun taka dance camp kan bakal tak khi chuan non tel pui man lu tuk lawa an buai ve a he ting la ya ko san ho lai chuan tam theng pe ron thei chuan an tel thina tin refreshment te non tuk sak thin pokani tun tuma po ai kan in OB in CSL mon solan ron tel puya kan lom te mai ale in vice president mo na ron tel pui chawa unit lam point the to pin an boi pui chau ni a siata ROPUI le maya cho kan vice president kha again the arrest 2018 imu dan hi min han sim la trái tiệm cũng đang ở tết xuân dom rét lạc inga em nghe unit te min ti boy mấy tí nghe thì kha ngày đàn thì tất mình xin đón mình nha Arise 2018 hi apur khop mai katia TKP Co-ordination Committee na until ti to hian an potential tak hi an mang kim lo được thrin mo hi ke lo ti le me thrin na ma ro chu tun truma hi chuan kan talent tak te ron hai chhuah ka PATHIAN fakna na hetian ang program kan siam hi a hlu katia a hlotlin lo hi ala soi thei lowa amaro chu ti zong chang tlak ni karing oi kabula hian chana in charge ama ani hian engemo tlem soi du anei chun han soi sela Arise 2018 tel tu zong te ben le dance crew te vain du sakna ka han chewa ke ni po ron tel ve a ron perform nei tu ni loin pakhat na ni ngei tu min ka ron tel don ni e long ne